Heroine Chapter 12 Ngaithla leh ngu aw. Joel Ramnunpuia POV Kar thar kan chuang kai a, rilru a hlimin hma lam hun thlir ka phur sur sur khawp mai. Ka thiante pawh chuti ve tho, kan mamawh tur ang ang kan la khawm deuh reng a, Theihnghilh a mual mual pawh kan nei ve leh tho ang, mipa kan ni miau a. Nilai a ni bawk a, mipa ho zawng chuan kan ken tur vel buaipui bawkin chawhnu lam class kan bang ve hmiah. Bazar ah chuan eng eng emaw mamawh tur vel ho te te kan lam khawm a, uluk deuh a han ngaihtuah chuan ngai a lo tam tak zet. Tent chu a lian pahnih tawp kan la a, a hrang hrang tur chuan a buaithlak mai mai. Mipa leh hmeichhe awm hran tawp kha a ni mai a, hmeichhem theih hisap ru thoin gas pangai ni lo mini gas mai mai pahnih kan la bawk a, ar a pum tawpin kg nga vel kan lei ve leh hmiah bawk a, thlai lam erawh kal pah a lamah kan ti ve deuh. Sleeping bag mahni ta tur theuh ken kan ti bawk a. Motor erawh dawngan a u ta a rawn keng thei dawn a ni awm a, car pakhat kan keng leh ang a, a tawk thei mai ang. Dispo plate leh cup kan mamawh vel tur kan la leh a, bungbel vel erawh neih remchah nang ang ken kha a ni tawh mai. In tur vel hi engtin nge ni dawn? Fakan a rawn tih chuan, Pawisa thawhkhawm ila lo lam mai la, Dawnga chuan tiin wallet a phawrh leh nghal zat. Ni e, mahse a strong chu ti lo la, beer a awm chuan a tawk mai. Bakah soda lam pawh ti nual rawh tiin pawisa chu ka pe ve nghal zat. Rinkima'n a lo pe ve bawk a. A strong lo te chu a lo la ti nang zui. Hmeichhia te an tel ve nuk dawn sia, eng emaw tum lem loh pawn buaina te awm palh ang, beer pawh a tha tho alawm, i duh leh lam duham deuh la ka lo tih chuan min hnial zui tawh lem lo. Solar nge emergency light pangai kan ken ang? Rinkima'n a lo tih leh chuan a rem rem kha ni mai, kan neih neih keng ila Faka chuan a lo ti ve thung. A zo thawkhat tawh bawk a, kan thil lei ho Dawnga te inah kan va dah khawm leh phawt a, kan haw darh ta bawk. Ka chhungte ka thil tih tur ka hrilh chuan class han chawlh tawp mai chu an rem ti chiah lo nangin ka ti deuh tlat bawk nen an phal ve ta hram a, eng em an sawi zui lo. Kan awm awm ila chuan lo kal ve chak tum hrang bawk nen min ngen ti tih reng a, a buaithlak. I miss you, Rinsangpuii kan chu eikham chuan ka va thawn a, engtin tak rawn ti leh pek ang maw tiin mahni pawn ka nui leh suk suk mai. I dawheh, rei fe hnuah chuan a rawn chhan avangin ka khi suk, hetiang teh bawl zel hi a nia, nu hnap ni se ka duat dawn nen, mahse ti pawh hian duh loh chu a har tho, a nihna engkim hian min hip mah mah lam hret a ni. Mipa ka nia, a chang chuan ka hisap ve thin. Hisap loh har khawpin a nalh miau a, a awmdan engkim ka en liam thei. Mahse a nuna kei lo midang an awm tel a nih chuan kei ai nasa an awm kher lo vang. Ka call zawm zat a, a hman ve mai ka ring miau a, a lo la vat mai bawk. Ka daw lo ka tih nghal thuar chuan a rawn nui nghal hak a, kei pawh ka nui ve leh tho mai. I chhungte chu i hrilh tawh em? ka tih zawm zat bawk. Hrilh ve kha ka nu awm dan hmu ve la chuan i chhulh duh hial ang a rawn tih chuan ka nui suk a, ani pawh a aw thawveng danah buaina awm lo a nih hmel a, awm pawh ni se a duhna ah chuan an dan theih ka ring chuang lo, a lung a lian turu em mai. Engtin nge tih i lo kal thei dawn na nge? Nui pa ka tih chuan a rawn pawr hlar hlar leh viau mai. Nute thinchhia chu ka hria a, a ni erawh a te si lo va, Sailo lunglian te pawh a ni mahna. Ka sawi kur ve nguai alawm le, ka pa te chuan an phal a, ka nu erawh sakei rilṭam a rawn ti nghat. A aw rik dan atangin ka la tum ruh viau tih erawh a hriat theih a, a tha mai zel e. Mahse nakin lamah buaina kan neih phah em lo turah ngai ila. Chuan engzat chiah maw rawn tel thei dawn a, sleeping bag leh nangmahni mamawh tur erawh in intum a ngai dawn a, tent leh bungbel vel chu kan la khawm tawh thung a, ei tur nen ka ti sup. Rinhlui leh a thian pan lo kal ve anga, mahse chu pa pawh chu ka hre bik lo ania a rawn ti nghal zat. Chuti anih chuan motor ken belh a ngai ngei dawn tihna ania. Car pangai ken nan lah Kawng duhthusamin a tha lem bawk si lo nen a va buaithlak reuh tak. A nih chu, naktuk dar kua atanga dar sawm inkarah lo inpeih hman tum ula, kan lo lam kual mai ang che u ka tih chuan a lo pawm ve mai a. Thawmhnaw eng lam nge ken chi niang tih min zawh teh mial chuan kan nui suk. Hnathawh thawmhnaw lam deuh keng rawh, tha deuh ha ka ngai lo a nia, bakah bul deuh te kha rawn ha leh lo la, thosi leh rannung vel an awm maithei a nia ka tih chuan eng eng emaw a sawi zawm ve leh nual a, a mood a fuh deuh nge zan dang zawng aiin a la tawng duh zuiin ka hria. Bluetooth speaker lian ka lo keng anga lam leh rawh aw ka tih chuan a rawn nui hak a, rei fe chu a nui zui char char bawk, kei pawh ka lo nui ve leh tawp mai. Zep lo chuan zep phal chi pawh ni nghal lo chuan SU party zana a lam zet kha chu ka sawi lo thei lo, a taksa engkim nen a inrem a, a nalh hle bawk. A mawng bawr a khal nalh tawk chiah a, a awm bawr erawh a te deuh tep. Mahse pawi ka tih phah chuang lo, ka khawih tawk tho. Nakinah i chil thli tla zawih zawih khawpin ka la lam khum ang che a rawn tih chuan ka nui leh suk a. Ni tak tak se erawh chu ka ti ru deuh, a zei lutuk lam hret tep a ni. Tak tak a, tui chenna tur a awm dawn em? a rawn ti leh a. A awm tur thu a ka lo chhan hnuah erawh eng eng emaw a sawi leh nawk nawk a, a phur phi cheng ve reuh mai. Zan in chu a ka pawh zen sak se, an seh miah lo ang tih ang chi khawp khan a fuh a nia. Rinhlui kha kan hrilh ve lawk ange tiin min dah san daih leh nghal. A hnu fe ah Mutui tih kan dawn leh tawp chu. Mahse a tha vek mai e. Motor ken tur erawhin rilru a luah deuh, car han ken tlawng chu ka sawi tawh angin kawng a tha fa lua lo bawk nen ka ui ve deuh bawk si. Dawnga motor ah lah an nula te theuh chuangin mipa pahnih bike in an ni dawn thung a, ka nula leh a thiante erawh ka mawhphurhna an ni ve miau sia. Putea ka hre chhuak zawk, a zan a zan chuan ka va call ta tawp a, dar kua chauh a la ri bawk a, a la mu em lo ang chu maw? Aw Joel, a phone pick up rual rual chuan a rawn ti var a, a fapa upa ber Paul a lo haw lai a ni bawk a, tunlai chu a hna lam pawh buai deuh mah se a mood a fuh lai tak a ni tih ka hre tlat. Pute, i motor i hmang dawn em naktuk lamah ni hnih vel hman ka va duh ve ka ti nghal tawng a, han pe hel a, han tlawn vel erawh ka thiam loh zawng tak a ni. Eng motor hi maw, eng atan ngei hman dawn reng reng a? Dam thlup chuan a rawn ti ve mai. Jeep Wrangler kha kan picnic dawn a, thian ho in motor kan indai lo deuh a tiin tha tak chuan ka hrilh ve mai a, a phal ka ring ve tawp. Phal lo thu chu a awm hleinem, rawn la la, naktuk zingah hei chu a awl dawn ber alawm, khawi lam nge ka lin tum reng reng a, a rawn ti ve leh mai a, thaw veng deuh huai mai. Khawthlang lam deuhah mawle, ka lawm lutuk e pute ka ti zui ve sup. I mamawh te chuan i hman ve tur tho alawm, i putea ka nih ve tho hi, in la puitling viau lo teh Joel, ka tan chuan ka fapa naupang zawk ang tho i ni ania. Nui huah huah pah chuan a rawn ti a, ka nui ve suk mai. Thursday zing dar sarih velah motor la turin taxi in ka va kal vang vang a, ka pi leh pu in min lo hmuh chuan an lo phur leh hlut mai. Ka kal chhan te ka sawi chuan chahbi awmna chu min hrilh ve nghal mai a, rei chi a nih loh deuh avangin garage lamah chhukin ka zu la chhuak a, an khalh vak ngai lo bawk a, a fai em em hran lo khawp mai. Kawtah ka tlan chhuah pui chuan kawngka puiah Putea a lo chhuak ve chiah a, ka ding a, ka chhuk ve nghal zat bawk. Petrol kha awma ruai a awm lovang, store room te ah khuan gallon bur engah stock sa kan nei a, khu khu zu thun rawh a lo ti nghal vat a, Kei pawh chuan bu ngawtin store room in piah lawk ami lam chu ka pan nghal a, Putea'n min rawn zui bawk. Nula te an tel dawn em? Nui chunga hnung lam atanga rawn tih chuan tel dawn chiang e, mahse mom bulah chuan sawi vak chi lo. Nui pah hian ka lo ti ve mai a, a nui ve leh suk suk mai. Liter khat vel chu ka thun a, kan inthlenpuina khawp a nih chuan a tawk reng. A dang chu nakinah petrol pump ah kan ding dawn tho a, a thun theih reng ang. Kan khalh chhuak kha deuh a, a lo paw ve deuh a nih kha. Mahse, chhe lai a awm miah lo a nia, a ke spare pawh a hnung lamah sawn a awm a nia, a ti leh zung zung a. In ka thlenpui chuan dar riat leh a chanve lo ri dawn tawh. Car silna lamah ka peng kawi bawk nen a awm viau mai. Zan lama ka bungraw inpek sa ho chu motor ah chuan ka pa in min dah luh pui zung zung a, bungbel pawh ka keng tel ve nual mai. Ka naute erawh school an kal tawh thung. Fimkhur tluk a awm lo a nia, zu pangai in tawh lo tura i intiamna kha vawng reng bawk ang che. I nu hian ka ring tawk che a, ka rinna pawh i ti hlawhtling ngei dawn tih ka hria. Midang aia chung zawk nun nei lo la, i thiante hui khawm la, nuam deuhin hun hmang ang che u. Mahse fimkhur tur rannung leh ramsa te, tawhsual te in tawk palh thei tih hria la, tiin ka chaw ei lai chuan ka nu chuan a lo ti dap dap a. Hetah hian first aid box ka dah a, eng emaw palh ah damdawi pawh awm nual ang, a ziak hi chhiar la, hmanna tur chu i hre vek mai ang, note te pawh ka dah kha tiin bag dum hi a rawn dah chhuak zat. Ka lawm ka lo tih sup chuan ka sama rawn tuai zauh a, min nuih var var pahin puitling thei lo la, la naupang reng la ka ti thin a rawn ti leh sap, ka lo nui var var tawp. Darkua pelh hlekah ka inkhalh chhuak a, Rinsangpuii te in kawt ka thlen chuan a thiante pahnih nen an kawt kai maiah chuan chair dahin an lo thu a, an lo nui sang mai. An bulah chuan nutling pakhat a lo ding ve ran bawk. Horn ka pek chuan an rawn hawi rual thap a, an in kawt a zau deuh bawk a, ka in park rem ve leh nghal zat bawk. I va rei ve? Rinsangpuiin a rawn tih chuan ka hmui ka lo ti sawi zauh. Darkua leh minute 25 bak a la ni tawp si lo va. An bungraw rawn ken ang ang chu engtin tin emaw kan hnawh lut deuh nawk nawk a. Dawnga te ina kan din phei dawn tho avangin chuta rem thatah chuan ka ti deuh tawp bawk. Chul lo ti teh mah ila i chak miau sia, ka thu chu ni se i kal lo vang. Nutling khan Rinsangi en pah chuan a ti kha kha a. A ni lah chuan ngaihsak hmel zu pu duh leh map lo va, a bungrua vel chu a dah lut deuh tawp tawp a. Hahthlak reuh lutuk, tlangval zu fimkhur nasa ang cheu aw, thil sual te kha in zu ti reu reu ange, chutiang a nih phei chuan ka nasa khawp ang tiin min melh ve khui a, ka lo nui suk ringawt. A fanu chu ngaihtuah teh mah se, a ni lah in a pawisa der si lo va, a ngei ve thei ngawt ang chu. Kan tlan chhuak a, Rinhlui leh Rinsangi chu an inbe ve reng a, Rinhlui rawn hruai ve pa nen chuan an titi chu kan lo ngaithla ve mai mai a ni ber. Rinhlui thianpa hi Muanpuia niin tlangval chum lam deuh, fit nga leh inchi riat vel bawr hang lam lek lek a ni a, mahse a sual hmel hran lo, tawng erawh a tawng tam lem lo tih a hriat theih viau. Dawnga te in kan thlen phei chuan an lo in load ve mek a, kan chhuk ve zat bawk. In hmelhriat tirna te kan han nei leh rih a, ka hriat an bialnu te kha ni tawh hek lo le. Rinkima bialnu lah chu a inchei parin a nalh phian a, a no suk leh nghal. Chum deuh buang mai le, san lamah pawh Mizo hmeichhia chuan a nawlpui ang vel a ni a, a incheina en erawh chuan a nasa lam hrep tih ka hria. A thawmhnaw te lem emai. I mit kha ka bula mi na rawn tih hmuk chuan rang zetin ka melh haw a, tur zet hian min lo melh thung. Ni dawn tak, ka thiana chhas kha ka lo en ve reng tak e. Aw ropui beri lah chu a meng rum nasa mai sia, kan inhauh loh hram beisei ang. Bungrua vel chu dawnga motor a lian zawk bawk a tiin rem dan dan pahin kan han dah lut hmasa a, sleeping bag ho pawh a chungah kan chawn thlap a, chumi chung lehah chuan kan bag ho kan dah leh bungbel ho erawh parcel ah dah khawmin kan motor hnung lamah kan phur ve thung. Thlai ho kha kan lei lova chuan eng sarep emaw chu lei thla ve tho ila Dawnga chuan a rawn ti a, pawm zeta lu ka lo buk chuan pawisa tlem tawh sia neih ang ang thawhkhawm ve ila neih remchan loh pawn a pawi chuang lova Rinkima chuan a rawn ti leh. Kan pawisa kan phawrh sap sap mai, Faka chuan a lo la khawm thuai thuai bawk a. Kan tlan chhuah chuan Rinsangpuii chu a tum leh bar tawh. Kei chu tawng luiin a thiante chuan nuam lo an tih hlauhin ka be zawm ve mai a, sawi tur erawh a vang hle. Rinhlui zawk chuan kan awm dan chu a man thiam nge, eng eng emaw hi a ti ti ve luam a, mahse thu tak hla taka sawipui vak chi lam erawh chu a ni lem lo. Khawthlang lamah tlan thlain petrol pump ah kan inla fuh leh te te a, kan tlan leh ta par par mai. Faka leh Rinkima'n bike in hma an hruai a, boruak a thiang bawk nen a hlimawm viau ka ring. Bazar awm remchangah chuan dingin thlai ho chu kan han lam khawm leh zat a, sangha rep leh vawksa rep an lo kawl bawk nen kan inrawn tlan hnuah vawksa rep chu kg thum kan la bawk. Kan tlan chhuak leh a, dar 11 pelh hlekah chuan kan tlan tluang bawk nen rei ek kan thleng der tawh. Han fan kual vel chak hlawm viau mah se kan tlai mai kan hlau bawk nen kan tlan tlang a, darkar chanve zet kan tlan hnuah kawng peng kan thleng a, metal road a ni tawh lo bawk a, zawi muanga tlan thla lehin a ram ngaw ta ruih mai. Rei vak lo kan tlan hnuah rubber hmun kan pawh thla hlawl mai. Chumi hnuah tlan thla lehin rei vak loah kawng a lo tawp a, motor park rem takin a lo zau nuam viau bawk. Kan rubber hmun pelh tak kha ka pate te ta nih kha a hlauhawm lo a nia. Kan bungrua ho kha la thlah ula, sawlai deuhah sawn peng a awm anga tah chuan rei vak lo chhukin kan tum ram chu kan thleng a ni tawh mai. Dawnga chuan a rawn ti lang lang a. Kan bungrua vel kan lak thlak hnuah motor chu kan han khuh tha leh te te a. Chumi zawh chuan kan bag theuh chu akin kan sleeping bag in kan chhuan a. Kei leh Dawnga erawhin tent kan chhuang tel thung. Bungbel leh thlai vel chu a rem dan dan a kengin kan tum ram pan tur chuan Dawnga chuan hma hruaiin kan inzui thla ta dan dan a. Rinsangpuii a biak leh theih tawh loh tum burin rum zetin min melh leh thin tih mai loh chu. Ramhnuai deuh lai ni si ah chuan thingkung awm lohna lai deuh zawl deuh raiah chuan lung inpharhna laiah chuan kan chuang thla hlawl mai. Boruak a nuam phian bawk. Kan bungraw ken ang ang chu dahin hmeichhe ho chu an in selfie leh mawlh mawlh a. Dawnga bialnu ve deuh chu kum 17 atanga 18 awm mi lek te ka duatpui ang deuhin a ngawi ngalh a, a kal ha ve deuh aniang thu hnawkin a thaw ve hliai mai. A la naupan hmel sia, engtia chutiang rawn hruai thei nge maw nih le? Tent hi mipa ho in buaipui ila, nula ho khan bungbel leh thlai vel hi lo dah fel ve deuh bawk ula, Dawnga chuan a ti leh zung zung. Mipa ho chu tho sang sangin kan tent tur chu kan puahchah nghal bawk a. A inzawn lo chuan rem hek lo le, tent chu kan han sat tawp a, a tha viau tho mai. Thlang lamah chuan hmeichhe ho pawh an ri nak nak mai. Eitur dahna vel hi thing emaw mau vel tal pawn han siam ula che min ken chuan fak a rawn hruai nu chuan a ti zui barh barh. Ka thiam ve lam alawm tiin Muanpuia chuan chem chu a chuh vat a, ka lo pui ang tiin chem lah chuan ka zui vat. Hla lo te ah chho in tui luang ri kan hre zawm zat bawk. Thingtuai lian vak lo ho ngil tha zet zet chu la in sawm chuang mah chu kan keng thla a. Fit hnih leh a chanve vel a sang in tan ila a hmawr kan suih zum anga chhuar te ang deuh kan siam dawn nia a ti thla bawk a. A sawi zel dan in a pa hi mistiri a ni awm e, a chhun bawk aniang a zei hawi dawn tlat. A sawi ang chuan kan thlen thlak hnuah chuan kan han tan a, kan suih zum a. Inchen thap a kan thut khawmna tur sirah chuan chhun burin rectangle type deuh chuan kan siam a, chumi hnuah hrui eng emaw chuan a dawmna tur len hnih thing tlawn teh deuh chuan phuarin kan han peih meuh chuan a tha reuh tak zet. Thil vel kan singsak peih hnu chuan kan han chu hahdam leh diai hlawm a. Darkar a pel awrh chauh a nia, kan thlang deuhah khuan lui lian vak lo a awm a, kan zu inchiah dai dawn em ni? Dawnga chuan a rawn ti leh a, an phur leh sar sar hlawm khawp mai. Ring zetin U Farah Zorinkima'n hla play dum dum bawk a. Insiam sawk sawkin a hman hmasa sa chu Dawnga kalna lamah chuan an liam thla zel a, hun fal ka melh kar thung. Tu emaw hi a la tum bar mai sia. Rinhlui leh Muanpuii te hnunga a zui mai tur chu a kawngah man betin ka chawi deuh det a, a duh lo leh pek nasa mai. Awm tha mai mai teh ka tih nghut chuan Rinhlui te pahnih chu an rawn hawi leh rih. Lo zu kal ru, kan lo um ang che u ka tih chuan nui chunga bu nghatin min kalsan a, an chhuk thla vek tawh bawk nen a reh ve ruih mai. Thlang lamah erawh an la ri dup dup tho. Kan tih tauhna a hau thei emai. Ka lam hawi a zawi te a kuai her pah chuan ka ti sup. Tur fe hian a sam hnawk niaih karah chuan min lo melh a, bar bar thin hian. A ho hlawl lo a rawn tih ve hlar chuan ka lo nui suk a, a thik thu chu pe chhe ve tak a ni. Ka nui a hmuh vang nge a tum nasa leh zual sauh, a mitmeng pawh hriam hraih hraih tak a ni. Umm, a nih a ho lo, ka melh chhan kha sawifiah ngai em ka ti zui sup a, ka nui tawh lem lo nangin chhung lamah erawh a la za ru deuh tho. A chhan ka hre reng, i it a nih kha teh bawl mai a, a lungawi lo nasa ngang mai sia buaithlak leh ta. A ni ang it ila tumah ka mitah chhe tak an awm nang ka tih pawh chuan a la lungawi lo ngang mai si. I melh danah kha chuan rawp ngawih ngawih ang a rawn ti leh pek. He nu zet hi chu thinrim loh tum pawh hian min tih thinrim ve tum ran hian a tawng tlat zel a, dawh theih piah lamah dawh theih leh chhawn a ngai thin. Hmeichhe pakhatah ka lungawi ka ti ve hmuk a, a thaw ve halh. Ngeiawm lek lek hian min rawn melh bawk a. I ka chauh a lungawi, i duh chuan va ti hawr hawr rawh a ti leh hmuk a, tak zet hian. A inrin hma chuan ka pawm kang nawlh a, tal deuh chiah mah se rem leh rem lovin ka vuan ve chung a, a tal thla thei bik lo. Tent inhawng zawkah chuan dah lutin a chet sawn hma hauh chuan ka lut ve zat. Eng nge mawi hriat le? a rawn tih hlur lai chuan tent chu ka zip phui hmiah thung a. Hrem deuh i ngai, Bawihte, nui suk pa ka tih chuan a lo meng rum leh nasa viau tawh. Insual inpeih at mitmeng te pawh a pu in ka hria. Ramnunpui, hawng vat rawh, a rawn ti hlur a. Kan thawm kan thianten an hre ve thei dawn bawk lo a, duh leh au ruah ruah rawh se. A la thei loh, tunah chuan ka hmeichhe duh ber hi ka ti hawr hawr dawn. A tawngkam ang chiah ka tih chuan ka nui zui suk, a meng ling phat mai. A che sawn hma hauh chuan a kut pahniha dawmin ka bawh deuh rawp a, a hrilhhai deuh nge a tal teh chiam lo. Ka chan dawn a nia ka tih leh sup chuan a hre chhuak ta niang chu a tal zui phut a, mahse a harh chhuak tlai deuh. A hmuiah chuan na zetin ka fawh sak a, a duh lo tal te chu ka ngai pawimawh lo lui tlat. Rei ngial ka fawh hnu chuan a inthlah dul hret hret a, a hnu deuhah chuan a dawh hle hle tawh. Che buan buan thin suh, sawifelna hun te min pe ve thin la, nangmah chauh ka duh che ti supin a lu bula innem kan pah chuan ka melh thla run a, a maimit chhing a, a thaw halh halh ringawt. A awm bawr sep leh ak ak thin chu ka tan melh vak chi a ni lo tih hre mah ila ka melh lo thei si lo. Hnuai lam chu a ti nung chuah chuah ta mai. Hrep chuan, Ka hria, ka mitah tak min rawn melh pahin a ti nghat a, ka nghawngah a kut rawn batin ka lu a kuai hniam a, ka ti ang chiah a na zeta min fawh chuan nui a za duh si, a duhthaw reuh bawk si. A rei deuh hnu chuan dam deuh zawk hian min fawp leh a, keipawh ka duham leh tawh viau mai. Duh tawk ang tiin mitmeng vai riai hian min rawn melh chho a, thaw halhin a sirah chuan ka let thla tawp a, ka thaw hle hle ringawt. Ka awm dan chu a hrethiam nge min be mai lovin a mu ve hle hle ringawt a. Chhuk ve tawh ila min lo ngaihkhaw loh lutuk hmain rei vak lo hnuah chuan tiin ka thu chhuak a, ani pawh a rawn tho ve nghal zat. I zia tawh mi? A sawi mawi lo khawp a dam hian a rawn ti ve sap. Ka lo nui a hmuh vang nge a ner leh sawng tawh? Ka damdawi chu nangmah emaw tui dai ka tih sup chuan ka dar a rawn beng dawt a, a tho chhuak nghal. Kan chhuk thlak chuan Rinkima leh Faka uang ta chu tuiah an lo lam nasa mai. A thenin an lo nuih tha bawk a. In va rei ve, in insual em lo maw? Rinhluina lo tih chuan engtin mah chhang lo hian a bulah chuan a thu phei a. Tui cheng ve tawh em? a tih chuan Rinhlui chuan a lu lo thing vat. Faka, duh tawk tawh rawh u, hmeichhe ho pawh an inchiah dai ve duh ang ti a ka va auh chuan nui thain an lo chhuak ve mai a. Ni a kang nuam bawk nen tui chen lah chu a nuam phian mai a. Mipa ho kan inchiah daih zawk zawk hnuah hmeichhe ho an lut ve leh a, Rinsangi mawlh chu ka hmu mawi leh ber tawh. A mal mum a dik zaih a, a vun nung zet leh var hiai chuan a chawi dik hlarh bawk. Kekawr bul leh tawn zau a ha a, a bula phei ve mai lo tur chuan ka insum chang chang bawk. En reng suh u, thlang lam hawi khuan zial zui la, Dawnga chuan a rawn ti hmuk a, a bialnu tuaite kha en a hlau deuh emaw ni? Ka bialnu nalh fe zawk sia. Rei fe an inchiah daih ve hnuah dar thum pelh lamah chuan kan chho leh ta dam dam a, thingtuai tur fawm chhoin hmeichhe ho lah an zai chho rat rat bawk a. Mahse an in au zawi nge an zawi ngiai thungin ka hria. Kan buk awmna kan thlen chhoh meuh chuan an tlu sawp niaih mai. Lo va mu hahdam ula, ei rawngbâwl teh chiam a ngai lo bawk a, chaw nakinah chhum tur cheuin kan lo kai tho ang cheu. Ka tih chuan tent ah chuan an lut ve sap sap a, eng emaw chen an rik leh nak nak hnuah an reh ta ṭhiap a, an muhil a ni ngei ang chu. Lungthu chu pawt chawp nawk nawkin hmun hniah mai kan chhem a, vawksa chu chhum hluaiin lehlamah chaw an lo chhum ve bawk a. Kan mini stove ah chuan dawngan bai a siam a, a rim tui vung vung viau mai. A kha tawkin mei kan zu sek a, nuam ve diai diai tak hi a ni ringawt. Thil tih theihna saw bur thum vel kheu ila, Rinkiman a lo tih chuan ka bu ve zauh a, a rawn ken phei chuan a lo la vawt phian a, ice box ah khan a dah tak e. Kan lo lem diat diat a. Muanpuia pawh chuan han hnar deuh viau mah se, Rinkima te pahnih chuan an han nawr an han nawr takah chuan a lo in ve ta mai a, a hnu deuhah phei chuan a khik tak sung kha. Hmarcha kan keng miah lo em ni? Dawnga'n ti bul bul pah a, kan thil dahna vel a en chuan polythene dumah khan ka dah kha ka lo ti vat, a hnuah a hmu ta niang, a hman tak suah suah kha. Khawthim dawn lek lekah chuan Kan nula te chu an va reh rei ve mawle tiin Dawnga chu an tent lamah chuan a phei a, a hnu deuhah rawn let lehin An chau ngang aniang, an la muhil engtin nge niang a rawn ti nghal tawng bawk. Kai tho ang, zanah a mut theih loh palh chuan a buaithlak zawk ka lo ti vat. Keimah ber chu tent lam panin ka phei leh a, ka va hawng rawk rawk a, sawi ang tak takin an lo mu nuai mai. Rinsangi erawh bang lama hawi deuh ran a, a muhil nge hil lo ka hre lo. Ares, ka ti ve sup a, ka rin loh deuhin rang zet hian a rawn hawi nghal. A mit a sen ram a, a chau viau nge ni a, muhil ve hmel pawh a pu lo. Lo tho chhuak ula, chaw ei phawt ang u, a thim hma tak tak hian ka tih chuan bu zeuhin a bula rinhlui chu a sawi a, ka hriat hriat chu an hming a kohin an rawn tho chhuak sap sap mai. An zawi leh ngiai tawh. Rawn chhuak pheiin meilum chu an pan sap sap a, kei erawh Rinsangi nghakin ka la ding ran thung. I chau viau alaw? A tawp bera a rawn chhuah chuan ka lo ti vat a, mitmeng chauh hmel zeta min rawn melhin a nui suk duh lek. A ban ka va deh chuan a lo sa vur a, mak ti zeta melhin a pang ka dek leh nghal. I khuasik a nih hi. Ka aw chu a chang lam hret a ni, a mitmeng a sen deuh rum si a, keimahah hlauhthawhna a awm nghal titih bawk.